Anita bung sawmpalina hostel-a insawi zawi. Traffic jam-in min ti khawtlai a nih loh chuan a hun chiah in ka thleng thin. Hemi tlaia in ka thleng chu Amara lehkha in min lo hmuak a, ka inthlak sawk sawk a, lehkha chu ka hawng a, ka rin loh tak maiin a pa thih thu min hrilhna a lo ni reng mai a, lehkha a rawn ziah hian a pa vuina pawh engkim an ti fel vek tawh a, a pa thih laia min ngaihzia a sawi te, thlamuan tura min mamawh zia a sawi te chu ka pawm thlap a ni. Delhi atanga lo kal he lehkha ka hmuh hi chuan a pa thihna chu chawlhkar hnih daih kal ta kha a ni tawh a. Ka ui ngei mai. A nina ka va len tum te hian min lo duat thei hle a, fapa enin min en ve mai a, kan inngaina hle a ni. Kan hnam zia hrang lo se chuan Amara hian a pa thih dawn hnaihah emaw, a pa thih veleh emaw khan min hriat tir ang a, ka kal ngei bawk ang. Hnam zia neuh neuh hian min phuar hlawm si a, hun remchang i neih theih chuan min rawn tlawh la, ka lawm khawp ang, a ti ngam chauh a ni. Amara nen kan inkawm tan dan hi a mak ngawt mai. Kum nga zen zawn a ni ta, Delhi-ah hmelhriat mumal nei lovin ka liam thla tawp a. Ka lehkha ken hmang chuan hostel-ah ka lut ve tawp a, chutah chuan a ni kan inhriat tanna chu ni. Hostel-a lut thar te inlawm dan an lo nei mak phian a, a tha vek e. He hostel-a ka luh zana min lawm dan hi theihnghilh leh chi a ni tawh lovang. Hostel-a zirlai zahnih vel kha hall-ah an thu kual put a. Chutah chuan hnam hla sain kan han lam kual a, kut an beng hluah hluah a, tawngkam dengkhawng tak tak pawh a awm. Chumi zawhah tui min sem tir a, lehlam kan sem laiin lehlamin min lo au va, min nam kat nawk nawk an awm bawk. A thenin chibei min buk tir bawk. Prasana an tih mai chu a rawn tho va, a tir atanga phusa ber kha a ni a. Ka koki chhuan a, ka kalpui ta a. Chumi zuah sakawr chung chuanin a ti leh a, ka thinrim lek lek a ni. Ka khelah a beng leh taih thin. Kut an beng a, an haw haw hluah hluah thin a. Ka nui lo va, ka tum hek lo va. Thinrim leh zak angin ka awm miah bawk lo va. Ngeng riauva min hriat avang a niang chu. Prasana chuan lam turin min ti leh a, chutih lai chuan mi pakhat hmel fel tak lian tha thelh thawlh hi a rawn lut a. An en dan chu an hotu en hle. Eng emaw a sawi zauh a kan tawp ta a. Mahni room kan pan sang sang a, kan room luahpui tur chu Orissa mi Das-a a ni. A fel hmel khawp mai. Ka hna ka lo la zo hauh lo mai. Prasana leh midang panga vel hi an lo lut a, min hruai chhuak a, room tinah pheikhawk ka nawt a. He hostel-a ka awm chhunga ka luh nawn miah tawh lohna tur room te pawh ka lut. Chibai va buk te a lo ngai a, a then chu an lo fel viau va, a then chu an sual hle. He institution hi a lian bawk a, zirlai te chu khawtual mi pawh ni se hostel ah an awm vek a, hostel pawh chi li ah then a ni a, keini chu a hniam ber a kum khatna kan ni. Hemi zan hian room a lut kima an khum siam mam sak emaw, an pheikhawk nawh sak emaw vek tur chuan hun a duh rei a, ka tleivar lo chauh reng a ni. Mi mi zia tur te, hawi her te ka zir phah a, nakin zelah hotute laka awm dan tur te, hnuaia hnathawk te enkawl dan tur te leh nunphung tam tak ka zir chhuahna a ni. Mahse chumi lam ka zir a ni tih ngaihtuah lova a ni lo zawnga ngaih chuan thinlung tih hniam rawih theihna tur a ni ang. Hostel-a ka awm hnu ni thumnaah UP mi pahnih zirlai an rawn lut thar ve leh a, hemi zan hian hall-ah kan thu kual leh pap a, Kan khual thar te chu kan lo lawm leh dawn a ni. Rap music an play a, an lam rem tir a, an thiam si lo, a nuihza thlak phian a, chi hrang hrangin an bawl an bawl zan thin a, kut an beng a, an au bawk a, ngawi rengin ka lo en tlat a, Prasana leh a thian sawm bawr vel chu a phusa leh intihotu ber an ni. An hruai chhuak a, an hruai an rawn hruai luh leh chuan tuisemna um tung an rawn keng a, Hall kila electric bulb pakhat chauh chu an ti eng a, a thim ang reng hle. Tui semin an rawn kun phei zel a, an thlen chinah chuan an lo thum hak a, kut te an lo beng a. Ka zawn an rawn thlen chinah chuan saruakin an awm tih ka hria a, ka ngaihdan a ni ta tlat lo. Ka ding phat a, ring leng lawngin tunge hetia saruak a awm tir tiin anni pahnih chu ka kawk a. Thawm a reh thuap a, anni pahnih zak leh thinrim ngam si lo chu an tap tep a, an men pur a. Prasana chuan, Keima tih tir a nih kha, a rawn ti a, hall chu a reh chiang ngei mai. An thawmhnaw va la la hak tir leh vat rawh, ka ti a. UP mi pahnihte chu an ding a, an tuisemna bur chuan an zahmawh chu an hliah a. An thlavang ka hauh avang chuan an lawm nge lawm lo pawh ka hre lo, tih lawm tuma ti ka ni lo bawk. Prasana chuan min rawn pan a, kut zung chal hian min rawn kawk va a, Nang mi thar hian thu min pe ang maw? Enge i thusawi awmzia chu? a ti a. A hawi kual a, a thiante kha amah tawiawm turin a beisei a ni. Hall laiah chuan a ding a, ka pen chhuak a, hlam khat vel kan inkar awl awmin ka ding a, awki pangngai tak hian hetianga saruaka insiam hi a dik lo, mihring zia a ni ngai lo. Nakin zela an hmalam hun thil tangkai tur an zir nan te, He hmuna an tlangnel nan tea insawi zawi chu a tha e. Mahse, mihring zia leh zawhawmna intihchhiat sak hi chu a tha ngai lo ka ti a. Mi pakhat hian eng emaw hi a sawi zauh a, an ri ta luai luai a. Prasana chuan min kawk a, I thu pakhat mah a awm lo, a ti a. Insual ka duh lo va, a tul a nih erawh chuan ka dinna ngaiah dingin ka tlan chhe lo vang. Hall chu a reh leh duk tawh a, thian pakhat mah ka nei hman lo va, hnam dang hlir an ni. Mahse, dikna chu thian ka thian a ni mai a, ka zam chuang lo. Mi thar ka ni tih chu ka hria, mahse hetianga intih hi ka do dal a ni, ka ti a, an ri leh ta luai luai a. An thut hmunah an ding a, an sawi ber a hriat theih loh. Chutih lai chuan Amar Joyti an tih Ka luh zana a pianzia tlem ka sawi, hmel zahawm tak, lian tha thelh thawlh ka tih kha a rawn lut a, ngawi ru tih hran pah pawh ngai lovin thawm a reh duk a, Prasana chuan a lo be vat a, eng emaw sawiin min kawk a, Amara chuan min rawn pan a, ka hmaah a ding a, pa tha pangngai hmel puiin ka hmu. He hostel-a nun dan pangngaia nun i duh ve chuan nang mi thar hian tumah thu pe suh, thu petu ka ni tih i hriat a tha ang. Kawhmawh bawl hek suh ang che, a ti a. A thusawi chu a ring lo, mahse kan hre vek ang. Chuti anih chuan heng mi pahnihte hi thawmhnaw hak ti rawh, tiin UP atanga lo kal tlangval pahnih ding zum zai mai te chu ka kawk a. Ka kawh lam chu a en a, saruak an ni tih a hriat chuan Prasana chu thawmhnaw a lak tir nghal a. Ka lawm e, tiin ka thutna ka pan ve leh mai a, hall pawh chu an ti eng tha leh ta a. Chumi zawh chuan UP mite chu tui an sem zawm tir leh tawh a, thawmhnaw inbel an ni ta bawk a, ka sawisel lo, boruak erawh a dang ta. Mahni bula thu te an inbe sep sep hlawm a, Prasana chuan min melh rang hle thin. Mahse, bangkila maimawm ril zam ang tluk lekah ka ngai a, ka ngai pawimawh duh lo. Ban hnua room a kan luh chuan Das chuan, I thil tih kha i hre lo a nih kha. I la tuar phah ang tih a hlauhawm a ni, a ti a. Kei chuan ka thil tih kha ka hre chiang khawp mai. Puitling tura inzirtirna hmuna mi zia inpawh hniam sakna ka do dal mai a ni. A tenawm em a, ka insum zo lo a ni, ka ti a. I hluah i huai hle a ni maw? Ka infiah ngai lo va, dik nia ka hriatah hi chuan tlanchhiat ka hreh khawp mai, ka ti lui ngat a. Kan titi lai chuan Prasanna leh a thiante chuan mi tharte kha an rawn luhpui a. Hmun an phiat a, ngawi rengin kan en mai a, Prasana chuan min khawih a chak hmel hle mai, ka hlau bik der si lo. Thla khat a ral meuh chuan thian ka nei ve nual tawh a, UP mi pahnih te kha chu ka kawm lo na a, ka thu a kawi a ngila zawm tur te an ni tih ka hmu mai a, lut thar an awm pawhin hawihhawmna telin kan lo mikhual tawh thin a. Boruak chu a dang ta. Mahse, min kawm duhtute pawhin Prasana te ho an hlauh avangin min kawm ngam lo va, an hmuh laia ka bula awm hi an ral tlik an ral thi tlat tih ka hmu a, ka nui a za deuh nain ka khawngaih ang reng hle hlawm. Tlai khat chu hostel hnunga cricket khel hi ding chungin kan en a, kan ding tlar thap a, ngawi rengin Prasana hian min rawn su her sawk mai a, Ka ding tha leh mai a, engtin mah ka tih loh avang chuan hlauah min ngai ngei ang. Min nam kat leh dar a, amah chu a kalsawn hrat a, ka dinna ngaiah chuan ka ding tha leh mai a, ka bula ding te chuan min en hrak hrak hlawm a, min min hlat hrat hrat a, Prasana thiante chuan min thlir thap a, min zuam tulh tulh a, ka thinrim loh avang chuan a thinrim zual sauh niin ka hria, ka bulah a rawn ding a. Hmai sei sir ha hian min hmusit awm tak hian min en ha a, a ke ler atangin muang changin ka en chho va, a mit ka en thlen chuan ka tawp chat a, a mit takah ka en ran a, a zam hmasa a tang leh si a, a mit a la sawn a, a khur deuh nghe nghe in ka hria, a thiante pawh chu an nui tawh lo. Min rawn din hual khap a, intihbuai tum sa an ni tih a chiang khawp mai. Prasanna chuan a thiante rinchhan chuan min ngam thar leh a, Zawnga eng ei duh? a ti a. Nungchang dik ka zirtir dawn che a ni. Mihringa siam theih i nih ngai chuan siam che ka duh a, siam tlak i awm loh erawh chuan ka nawt ral nghal mai ang che, ka ti a. Ka lo dinpui ho tlem a tawlh hla ta te pawh chuan kan inbiak dan chu an hre pha vek a, vanduai thlak nge vanneih thlak? Dar a ri tlat mai. Prasanna chu a inher vut a, I la hria ang, a ti a, a kal a. A thiante chuan an zui dam dam a. Ring takin ka nui nghek nghek a, a rawn kir leh ngam miah lo. Dining hall boruak danglam ruih pawh chu ka hre lo lui ngat a, min en hrek hrek hlawm a. Thiante chuan min hnaih lo va, min be lem lo. Das erawh chu a pangngai reng, fimkhur turin ka hrilh che kha, ngaihdam dil mai rawh, a ti a. Enge tihsual ka neih? An tan i hnawk sak tihna a ni mai, ngawihsan la a tha mai. An thu hnuaiah intulut zawk rawh, a ti a. Chhan dik leh tha a awm loh chuan tu hnuaiah mah ka intulut lo vang. A chhan a dik chuan tunge ka intuk luhna tih ka ngaihtuah ngai bawkin ka ring lo. Misual an nih hi, i hre lo em ni? ka ti let a. Hria e, hostel a tam zawk hian an ning vek alawm. Mahse dodal turin kan tang rual ngam lo a ni. Nang pawh i mal tan mai a nih hi, a ti a. Engmah boruak dang a thleng dawn lo emaw ka ti tawh a. Chaw ei kham hostel a ka lut tur chu hostel veranda ah Amara chuan min lo ti ding a. Prasanna leh a thiante kha an lo ding khawm bawk a. Amara chu ka hma takah a rawn ding a, Thianpa, vawiinah Prasanta te i ti buai a ni maw? a ti a. Cricket khel ka en khan a ti buai a nih chuan ti buai fe ka ni ang, ka en tui em mai, ka ti a. Amara chuan i mi chhan dan chu ka duh zawng a ni hauh lo mai, a ti a. Kei chuan, Pu duh tak, chhan dan tur che min hrilh hmasa lo va, zawhna chang che ka hre bawk si lo va, A va pawi ta em em vele ka ti lui ngat a, a thinrim chu a sen ṭawn ṭawn a, mahse a pangngai leh vat a. He hostel ah hian tu maiin khatiang a chal tlai khan min la chhang ngam lo tih i hre lo a ni maw? Hotu ber ka nih hi, a ti a. Uai, hotu ah an dah che tih ka hre lo a ni, a va pawi ve, ka ti a. Ka hnungah Dasa chuan min lo kheuh zauh a, ka sawi tur chu ka sawi zo tawh tho. Hotu thlan a awm lo, hotu nih i duh chuan min cho thei ang, hetiang hian, a ti a, a kut tum a rawn lek a. Hotu nih chu ka chak vak hleinem, mahse nunphung pangngaia nung thei tur chuan ka duh loh zawnga min tih luih tumtu chu ka hmachhawn ve zel ang ka ti a, ka thusawi ngaihthlak tuma min rawn bawrtu an tam tawh luai luai hle. Amara chuan i kawlh reuh hle mai, naktuk zing darukah he hostel hnung zawlah khuan hotu ka nih zia rawn finfiah i ngam angem? a ti a. Finfiah mai chu ngam e ka ti a, eng angin nge i duh? A fair thei ang ber. A tha, tunge hotu kan hria ang, i chak zawk chuan hotu i ni mai. Ka chak zawk chuan ka thu i zawm a ngai ang, naktuk zing chu i hria maw? a ti leh ngat a. Ka heihawt khawp a, mahse hriat reng ka tum ange. Thianghlim takin, mipa takin aw, ka ti a, kut a rawn phar chhak a, ka lo vuan a, hei chu mi puitling a ni tih ka hria. Corridor a ka kal chu min thlir zui thap a, ka hawi kir lo. Kan room ah ka lut nghal a, ka hnung deuhah Das a rawn lut a. Rin, naktuk zingah chuan i aiawhin ngaihdam ka dil mai ang, bei suh, an hlauhawm, a ti a, min zilh a, min thlem mawlh mawlh bawk a. Amara ka hmachhawn tur hi ka lawm asin, mi pangngai a ni a, a thuihhruai Prasanna te anga sihal rilru pu a ni lo tih ka hria, ka ti a. Chutah chuan Amara chu a sual an ti hran lo va, amah rinchhan chung sia Prasanna te inlek chu an lo ngei vek a lo ni tih te a sawi chho va. Naktuk zingah kan infiam dawn sia, mut hma ka duh, ka ti a, ka mu nghal a. Das chuan a tawp thlengin i lam tang ka ni tih hria ang che, a ti a, ka lawm khawp mai. Anita bung sawm pangana hotu ni tura insual. Hostel hnung zawlah chuan zingdar ruk rik hmain hostel awmte chu an kim vek tawh a, ka lan mai loh avangin bei ngam leh lo turah min lo ngai a ni awm e. Das-a nen kan inzui chhuak ve ta a. Kan inbeih hma chuan Amara chuan kan inbeih dan tur chu a sawi a, piansualna thlen thei tur chia inti awih loh, tlawm zawk zawk an awm hma chu inbeih mai tur, mahni thiam dan danin inpuih awih a ni hek lo, a chak zawk zawk chu chotu an awm leh hma chuan hotu an ni mai. Amara chu mi dik tak a ni ngei ang, ka ngaisang viau, mahse mi dik lo te zarah ka hrual zawi a ngai a ni. Kan inhmachhawn a, a mitmeng atang chuan a dawi lo tih ka hre mai. Chu aia huai zawk chu ka ni tih ka inhrilh mawlh mawlh a, endik tu awm lovin thlirtu hual vel chhungah kan inveh tan ta a, kan inhnek tan ta a, insual a lo thiam viau a, a kut thlak pawh a na. Mahni tawkah hrisel tha, sang tha ve thlerh thlawrh, fit nga leh inchiriat sa inphut bawk si ka ni a, naupan lai atanga khum peta nat la nei lo ka ni bawk a, huphurh hi ka nei bik lo a ni. Mahse, ka rin aiin Amara chuan insual a lo thiam a, minute sawm a ral chuan kan thi hne hnu tawh a, hah pawh kan hah dun hle. Vawikhat phei chu ka bekah a rawn hnek a, tlemin ka thle hman na a, a kut thlak a nat em avangin ka sir tluk a, min rawn bawh zui a tum a. Ka lo let sawn hman hlauh a, chuti ni lo se chuan ka channa chhe hle awm e. Ka mit vei lam chu a vung phui titih tawh a, ka puma a tlawhna chu a na ut ut bawk a, mahse ka hneh tur a ni. Kei aiin a pumrua a lian tha zawk a, inches hnih laiin a sang zawk bawk. Vanneih thlak tak maiin a beka hnek tum anga ka lang chu a lo inveng. Ka tumna tak zawk a darah ka hnek a, a kat nawk nawk a, hreh teh mahse a tlu ta nge nge a, a hnar lah a thi nasa ve bawk. Ama thi nge keima thi zawk nge a kut pawh a sen nuau mai. A lu hei chu a tho mai thei lo va, ka pan chhat chhat a, a sirah ka ding a, a awmah ka rap a, I tlawm em? ka ti a, aw tham tuak hian tlawm lo a ti a. Ka ngaihsan em avangin bei zui lovin ka ding sawn a, Tho rawh ka ti a, ka lo nghak a. Thaw ka la halh halh a, thlirtute chu an phun deuh mur mur a, thawh an tu thawh a tum a, a tlu leh a. Tual laiah chuan ka thu a, ka thi te ka hru a, ka lo nghak a. A thawh rual rualin ka tho va, kan inhnek tan leh ta a. A lu hei la reh lova ka rin avangin ka fimkhur vak lova, ka awmah a rawn tauh bur mai a. Ka leng dawr a, tual zawlah chuan ka tlu tawlh hawn hawn a, min rawn bawh zui a tum a, ka lo tlawh a, a awk thawt a, mahse min bawh zui a la tum fan a, tualah chuan ka lum nawk nawk a, min bawh zui a la tum reng a, mahse ka tho thei ta. A lu la hei va that nghal rawh tih ri hi ka hria a, Prasanta aw a ni, ka pan a, ka melh kawk a, a ip chawi chawiin ka hria. Amara pawh chuan a pan a, kut tum a lek khum a, keini chu kan inveh leh ta a. A dula hnek tum anga langin ka kun a, ka ding char thut a, awlsam leh chiang zetin a chalah ka lawk a, a tawlh uan uan a, thahrui a neih em avangin a tlu ta lo. Kan thi hne hnu a, kan tlu a, kan tho leh a, kan tlukna lamah kan pilh phung bawk a. Ani pawh a hmui a vung kawh luah tawh a, a mit ding lam a duk a, kei lah ani aiin ka nep bik lo, ka meng fiah hlei thei lo va, ka mit vei lam phei chu a vung phui lo chauh tawh a ni. A rawn phei leh chu lo hnek leh ka tum a, ka kut a dang tleu a, min pawm chilh a tum a, insaseng ka tum chu ka ke ah a kalh zauh a, ka tlu a, min bawh vat a, ka awmah a thu a, a rit ngei mai. Ka hmaiah hnek a tum a, ka indang ve zel a, ka kut pakhat a la lawk a, leiah nawr betin a khupin a ṭhing hmit a ṭhing ṭhit hnan a, kut lehlam chauh che thei ka nei ta, ka hmai a hnek fuh thei bik lo, ka thle a, ka kut lehlamin ka indang bawk a, thlirtu thawm reng a awm lo, a reh ṭhuap mai. Ka hmaiah hnek a tum chu ṭhelh turah a inngai lo a ni, lusawn dawrh khawpin ka thle a, lei chu a zu hnek a. A na tih chu a kut chu a thing nawr nawr a, vaivut leh thisen a thing tel thawt thawt in ka hria. Mahse a tuar chel a, a rilru pawh a balhah duh lo. Remchang min pe duh miah lo. A kut lehlam chuan min khawih a la tum reng tho va. Mahse ka kut lehlam che thei ka nei ve tho. Ka kut a thing thit lah chu a na em em mai lehnghal. I tlawm tawh em? a ti a, tlawm thiang ka ni lo ka ti a, ka nui lui ngat a, ka zam lo em em tih a hmuh chuan a mitmeng a danglam thut a, mak tihna leh hlauhna a nei a nei ngei niin ka hria. Chu hun chu ka chuh a, ka insang mar a, ka ke in lei ka tlawh vak a, ka vawr a, ka sirah a let thla a, mahse a tho leh nghal vat a, ka tho chu min pe ta tum a, a ke hmawrah ka la hlauh a, amah zawk chu a let hawl hawl a, a bulah ka kal a, I tlawm em? ka ti a, a lu a thing a, Tho rawh ka ti a, ka insaseng a, entu ti zingah tuemaw chuan Bawhzui ve rawh a lo ti zauh a, Mahse ka duh lo, mipa takin le. Kan chau dun bawk a, rawttu pawh kan awm lo, kan chawl a, kan thaw hlawi hlawi a. Minute nga vel kan chawlh hnu chuan kan tho rual a, kan inpan a, hmel hlim tak ka pu a, ka nui lui deuh ngat zel a, tha thar deuh ve ve kan ni bawk a, kan che pawh a rang leh ta deuh. Ka hmuh chhuah tak chu a la chak zawk a, thahrui pawh a la nei zawk. Mahse, min khawihna thei lo va, min hlauh tak tlat avang chuan a kut thlak a na lo riau a ni. Nui sang chungin ka han hnek thin a, rilru dang ka pu thut a, ka tawlh hret hret a, amah khawih tum ni miah si lovin ka han invawrh kang a, amah tlawh tum thelh ang tak siin a hnung a rawn ding pawng bik. Prasant-a chu a awmah tak thum dawp khawpin ka va tlawh a, entu ho chu an thum hak a, kut an beng dar dar a, ngaihtuah zui lo ni awm takin Amara chu ka veh zui nghal zel a. Darkar khat insual hi a hahthlak ngei mai. Ka van nei tlat, ka kut thlak a tluang a, ani erawh a kut thlak a na lo tial tial. Ka mitmeng a en ngam tawh tlat loh avangin inven a harh tawh reng ang chu. A khabe ah ka dawm fuh a, a kang dar a, a tlu zang thal a, a tawlh hawn hawn a, ka pan phei a, a awmah ka rap a, Thianpa, engtin nge ni zel ang le? ka ti a, a mi chhanna pawh ka nghak lo, ka nui sak a, ka insaseng leh mai a, a rawn tho va, min rawn bei leh mai turah ka ngai a, ka hmaah chibai bukin a rawn kun ta ngai ngai a, aw chau leh chhang ruai hian Tunah chuan hostel in hotu thar kan nei ta, kei chu ka chawl tawh ang, ka ngam loh ka tawng tih ka puang e, a ti a, min rawn chibai a, a kut ka la a, ka pawm a, zawi te hian eng emaw sawi duh i nei em? a ti a, thisen a chhak chhuak that that a, a chau hle mai. Tunah chuan he hostel ah hian intluk tlanna a awm tawh ang, hotu tumah an awm tawh lovang. A nawm dawn pawhin zalen zalenna a inthlan a ni ang. Kan zavai atan ka bei a, ka pen chhuak a, kan hneh ta a ni, ka ti a. Amara chu ka en a, kawhmawh bawl leh thil sual tih chu ka bitum zel ang. Ka thianpa Amar Joy tih hian kawng engkimah min puih a tum bawk, ka ti a. Ani pawh a bu nghut nghut a, min che bai nawn leh a. An ri ta mur mur a, engmah sawi zui theih a ni ta lo. Dasan min rawn kuah a, chutah chuan ka nu kut ang maia damin ka hria a, ka nu ka hre chhuak zawk mai. Hri hritlan satliah a ka nuin ka chala a deh ringawt pawh khan ka dampui thin a nih kha. Tunah ka hnampui tuma awm lohna hmuna Dasan min kuahna kut hi a va damin a va hlu em. Na lo lai pawh ka nei lo, tuiluma tuiluma ka inbual a, Damdawi min hnawih hnu pawh chuan ka thu peih meuh lo a ni. Kan room chu a tawt tlat, an rawn lut huai huai a, a thenin min rawn tlawn an duh a, a thenin thian dik tak enin min en a, a then chuan kan zalen ta tih min hrilh an tum. Min hotu en chiang khawp mai. Ka mamawh tur nia an rin chu lam ngai lovin an rawn keng hlawm a, mahse tun hma boruak ang kha chu ka ti bo a, hotu angin ka awm duh miah lo va, kawhmawh bawl kawhmawh bawl tum an awm ngam lo, an lo awm palh pawhin ka khawih an ngai lo, Amara chuan ka ai a awh zo khawp mai, Prasanna te ngei pawh chuan a tirah chuan min hlo avangin min min tlawn huam a, awmzia a nei lo, ka haw hran lo tih an hriat chuan awm pangaiin an awm ve ta. Nia, khami kan insual ni atang khan Amara nen hian kan inkawm ngaih em em a, ka zah a, mahse hotu ka ni tih erawh chu amah zawk hian a hre chiang khawp mai. Unau piang hmun inhmangaih ang hialin zuk inhmangaih thei a, pianpui mipa ka nei lova, thenawm khawveng ni ila unau dik takah kan inpawm hial ang. Mahse kan hnam zia a dang a, tuna a pa thih pawh hian unau ang chuan min en thei tak tak lo a nih hi. Min ngai em em ang, mahse hnam zia avangin a thih hlimah min ko thei tlat lo. A pa chu ka ui khawp mai, chawlh rei lo deuh kan neih changa an ina kan va haw a, kan riah te khan min lo duat thei em em a, khang te kha ka hre reng a ni.